In ka pa hriat rengna ti mai la inralna hun rawn hmang a. Telawng khi Hmartlang dawngah a khaw tam ber, in tam ber, khawpui ber kan ni miah lo va, amaherawhchu tun hma atangin khaw thenawm vel leh hla deuh pawh tur chawkna ei tur nei lovina an tlan luhna khua a ni a, Telawng chu an taima a. Hlo a har khawp mai a, ruah tui a tam a, Salfil tlang ngawpui avang khan ruah a hip a, i ruah tui hi tam em em mai a, hlo a har a, ruah tui a tam vang khan khati chung khan i hnan thawk nasa a, buh kham thlo chhuak lo, i chuan awm vak lo a ni, kham thlo chhuak tih mai ni lovin Hralh tur eng emaw zat mai a, chutianga lo khawsa thin an ni a. Hei hi lo nghak nia, mi phei chu Sangha Zakua Samruk pakhat khan hmuh phur zanga an thlo chhuak a ni. Phur zanga thlo chhuak khi eng emaw zat khua in eng lo thawktu tam teh siam lo bawk hian an awm fur a ni. I an fate hnuaiah hian Sangkhuma tih khi tam khawp a ni. Simhmuaka tih te i khang lai rambuai hma fe te pawh khan chutiang chuan Pelawn chu khaw mihring khawsakna lama chutianga lo khawsa thin a ni a. Chu mai a ni lo va, Pathian thu-ah hian an sang kan ti dawn nge ni, Pathian thu duh tak khua an ni bawk a, khaw tam tak, in tam tak, khawpui tak ni lo mahsela Khinglai hmar tlang dungah chuan khawsakna ei leh barah te, Pathian thu-ah te mite sawmtu, khaw thenawm sawmtu an lo ni thin a ni. Chu chu naupang deuh ho hian chuan hre tawh lo vang a, tuna dinhmun khi kan dinhmun emaw tih mai awl khawp mai a, tun hma chuan chutiang chu an ni a, chutianga ni chho zel tur te pawhin khawhmi ni chhiah tawh lo mahsela kan thaw ho kan tih ho tia kan tih Kual zel, kan la kal zelah hian kan rilrua kan rawn pawimawh khawp mai a, chutiang chuan hei vawinia ka pa hi tlem kan sawi ang a, lehkha zirnaah chuan mi thum chauh ka kal e tia chhiar leh chhiar thiam lo in a puitling a. Engmaw ti tiin puitlin hnuin a zir a, chutiangah chuan a zirna atan chuan chhuan tur pakhat mah a awm lo. Ama i tawn kuak atang chuan mahse Pathian malsawmna ropui tak mai a dawng a, tawngkam thiamna i Pathianin a pe a. VC, Khawtlang District Council a lo din tir atang khan pahnih buai a nia, VC ah te hian chuan an tang ve mai lo va, Sangkhat Zakua Sawmnga pasarih tih chho vel atang khan Development Committee ah hian an dah ve a, chuan khawilo Aizawl a hotute dawr turin ka lo ngai a, tunge kal ang? an ti a. An i hi kha mai rawh se an ti a, khatia mi biang biak Pathian malsawmna a dawm kha thiamna kha Pathianin a pe a, hotute a zuk dawr ti hian a va biak heti khan a hnu leh ah hian an hre zui tlat mai ni. Keini te chu va ve ve rawk ila tunah te hian min hre zui deuh lo mai. Ka pa kha chu a van neihna Pathian malsawmna dawn chu. A va biak tawh reng a chuan a hnuah e Pu Hrang Hnu i lo kal ni maw a ti thleng zel mai ni. District Council hotu te kha hmelhriat loh pawh a nei lo a, chuan a lo sang chho zel a, PWD a SDO hmasa ber Pu Robula pahmei buai sum nei si lo khan an dil ve tha rawk a, Pu Raltawna Samuel a pa i hre lo mai thei engtinge ka recommend ang che hei i hnai dil ve a a chhan tur kha an hre si lo a pawisa nei mi a ni ti mai ra pawisa nei mi a ni i sia tawp pe ve a chuan hna kha miso ah tuivur ral a contract te kha thawk a khang te kha mi hausa deuh Aizawla pa hausa pui pui karah chuan va thawk ve a pawisa nei hlei lo kha Pu Robula hian mi hrang hnu ni ti reng mai a, an thik thin a, contractor dang te pawh hian chutiang reng reng a Pathian malsawmna dawng kha ni a, tin mar deh te thiam a Pathian in a pe a, khang lai hunah pe lona Nurse tih vel an awm lo. Damdawi lah kha APC leh MB tih kha a lar ber a, kawchhuahna zulak kha a awm bawk a. Tikhian Marang deka a na kha hre mah se lang damdawi kha a awm lo a, APC ten chaw ngawt a, pumna pawh, luna pawh, engna pawh kha MB Mahse Pathian malsawma lo dam ve zel a, chutianga Hrilhlawna te pawh nau chhak te hi zir miah lovin a zir a, a thawk a ti khan zan reh a, engtik hunah pawh nau nei dawn chuan an ko a, ani khan ka zir a ni lo a, Pathian min pek a nia. Kal eng hunah pawh kal lo thei ka ni lo a ti thin a chutianga hun lo hmang ve chu ni a. Tin, Baktea khi ka chhar a ti a sawi uar ber chu ka chhar khan a ke hi tia awm tur hi helam hi hnung lamah awm tlat mai a ti. Chu chu a pian tirh khan ka siam ta ka siam thei ta mai a awm a dik khan chuan a tuk lamah chuan ka ngaihthla lo khawp mai a dik lo dik tak maw dik lo tak maw tha zui tak maw tih kha ka rilru nuam lo khawp mai a ka va kal ta a mahse a lo tha a tha takin a nu leh pa pawh engmah Ka sawi chu ka hrilh chuang miah lo a ti. Khitiang khian lo awm ta. Chutiang chuan Pathian malsawmna, Pathianin thil tih bik bik atan lo buatsaih ve a ni. Chutianga rawn lo bawl ve chu ni a, thim peh lawm thingtlang maw tak hmunah Thiam tawk tawk a, phak tawk a, lawng lo bawl ve thin a ni tih te kha kan zei nel nual a, hei hi hun a cheu pawh a tlai tawh a, thil dang sawina vak hun a ni lo va, hetiang a intih hi a ropui lutuk, thil pek lam a hlut lam a ni lo, tia inhriatna kal zel inhriat tlanna hi a lawmawm em em a ni. Kha chulai chu dup dar lai a ni. Hei a lo kal zel anga a tih zel chi em te ang te hi hun a lo rei chuan thang thar leh zel te chuan an tih zel lo mai thei a, an tih zel lo pawn eng a ti nge emaw ni lo tih ngawt chi ni lo a hunin a kal liam pui chuan a kal liam pui a ni ang a, hetiang huna hun. Hmang in ti thei zel. Khawih hmun kar kar hla deuh deuh a, kar a kek tak tak a kan awm tlang a, chutiang kara rawngbawlna hun tiang inhriat renna hun hmang zui zel hi lawmawm khawp a ni. Chutiang dawngtu an. in hi kan lawm tak tak a ni tih kha an sawi ve a ni chu.